ole voina hian kan hriat ngai zen lo video clip toy kan lo hlir ho dona he sermon hi zonet kaltlanga live crusade na Pu Tluangtea RLalthantluanga Thusawi khania Pu Tluangtea Thusawi te ngai nom thin hle ani a chan chu Thusawi te hi nung thinin a Thusawi a hian a cheng hle thin ani chilphuan per bor chungan soi phei chuan ngai nom takani video camera ma lan thada tum velo a Thusawi ngai soi bor maya hi ka ngai san na pakhat chuani ole manzana Thusawi kha YouTube atangin reilo te chu ka thlir ve mana khami zan khan kan wifi chian lo mawangin ka en chunjom thei talo poi ka ti khop mai a chan chu TV program te hi live nge han en hi mu nom dana dang ve tlata tinani ma se hey clip toy te social media an lo post lo mai he Thusawi hian mitam takati chi aya ati buai kan ti don nge mitam takati confused ani a eng lai ber khange mi ti buai tu le mi ti confused tu ber chuni ti kan lo thlir ho don ani tin hemi chungchanga hian thlek zong le tan zong nei ra na content siam kanilowa amaro chu kan hriat ve mai tan thil pakhat kan zep lok teng kan rama hian bible chung omlo thubel cha soitu an omin emo kan hriat ngai lo thom riwa om hian ngai sak alo thin hle tin mitam tak ati buai hle thin bok hemi chungchang bi ka hian mitam tak ngai dan tle ma zong karon ti chuak don mai ani ole video clip chui lo hlir howang miang tiro ama upato lutuka atar to ami patna zo to anu pui sari athia hul to boka de chuan anin kara lalpan fa isaka ape a mi patsia tello abraham chia tello isaka lo pianga isaka kha adama tha anilo pathian chi ni ole kha tun thlani sompali zirtop zan live crusade na Pu Tluangtea Thusawi chuania tuna chuan social media lama mi then khat ngai dan kan lo chiar chuak don anga soi tong khan thlek zong le tan lam ka nei hau lova tin he video hi keima kat chopani lo ti khamin lo hriat sak ram don nia tuna kan lo ti chwa tur te hi he video post atanga comment na reply nga zol te comment na chau kan lo chiar chuak don ani he comment hi dik he comment hi thaber tiaron thlan chu ani lo comment na reply nga zol bik te comment na changa lak chu ani kan ti le ram teng video comment tu te ming le mail hi ti blur ani ole lo chiar chanang miang bible pi alam hi kan in hriat thui hlei viau mai isaka kha abraham thla ni lovin pathian chi thla alo ni reng ani mo awa makdon veo pathian thu hi bel emo pai emo tu rani lova ani na ang taka soi jok tu rani pathian thu in ani ati chuan ani mai asoi dik lo na om hlei nem mihring fanei thei lo to nuwa mihring tan fanei thei ani to lova lalpa awang chawani towa lalpa fa pek liao ani to ber chu lo nial zung le mi dik lo na ho te khel thin ho hi isu hre chiang lo le in ti fing engma ni bik chuang lo hi kan ni fo ania tharau mitina fia chandam tu ti ani kha he pa vak la hi me chejing tho fu lo ang mai ang vak mai pathian in abraham an hena thutiam kha ashia em moni le kan speaker ho hi an ato an duin an pathian thu soi vel mai hlom ani hi mumang rama kan cheng ani deuber kan pastor te hi tang deu te se thu hril konga te hian an aikal an tirna salutuka mi pui kan boi zo don asoi tum lam fia lo hian asoi tum lo lam hin lo fia in ril ru hi chu a setan mange kha zo zai thu thatam taka soya asoi that dang te kha ron pos ve ulamale chuan asoi hi adik lo na than pa vak om chuang lo tharau dik tak changtan chuan don sandan kan thiam zel tho sarile elizabeth te kha chin khat mai nilo tarathi hul to mihring ngai chuan thei to lo chin ni lain an ching awa ave isaka chu pathian chi mo mi pata kha engang ponzoi to ma se sarikha achul po nei to lo ma se lalpa tan thil har salu tu ka mem ni ahun tia ma chuan lalpa natlo fanei turina buat sai thar le ani mai bible ang hian soi ve mai se min pathian thu a soi chuan pathian thu te angin soi ro se ti kha awar hle sia avasha dik lo chiang ve he chu mishing te hi pathian in malmin soma chu mi kal tlang chuan mi pa le me chia in polin chu chuan naw te lo siamin alo piang chuak thin pathian chu engkim ti thei pathian ani angin thi hul to le tar to tak poni se atan puina in annu pa kal tlangin fa shin tir le ani pathianin direct azuk rai tir ni lovin ami patna po mang thei to lova
saripo athia hulvek toa asoidan in shethiam lovin nial dan turin zongvel mai ani karing in pol thei to lo na chu araya pathian chi ati awang khan pathian in azuk pole ati na ani lo pathian tan chuan ti thei lo om lo awangin pathian in arai tir ani maya chu in pol lo na chu achitel lo chu pathian chi ati chu dik viau lo mo idop hir ani chu speaker an ngai sani ni emokatia ithu soi chu pathian in a hril hriat tir che ni ngot lo chuan bible in ziak dan anga soi mai hi thra pathian thu hi bel emo pai emo hi pathian in a phal leu pu James Tluangtea ani ringot thu soya thiam te reng nen hemi chuma thu soi hi kan bible kal avatam em akau ran member pui ta khan lo ngai to puin lo hril fia pui deuh teu zirti na dik lo hian mi ne mania waisen takin dolet watangu he pa thu soya tang hi chuan Israel ho zong hi mihring an ni lo ti na nia Hitleran Juda magdadwai ruk chuang aswat te kha mihring ni lovin pathian vek an ni dona tuna Israel rama cheng te khu mihring ni lovin pathian an ni vek dona ni chu ha Genesis bung sompariat chang sompariat ta khan Abraham he chiro puile thil di thei tak alo lani ngei dona ama chuan khovela chitin an la thoveng don sia ti na ziak Abraham mi patna kha ala zolo achi kha chiro puile thil di thei lani don tin Genesis bung sompariat hian chiang takin atarla Pu Tluangtea hian Bible hi chiar tam lo ani karing tatlat Bible hi chiar chuak tam se ka du hle mai Abraham khan fa nei lo awangin aro lo tu turatan a ompui Eliezara Damaska khuami ka pompui turin pathian angena nima sela pathian chuan kha iro lo tu ani lovang nang marila lo la ra tur nge chu iro lo tu tur ani zokang tin pathian in ashil isaka kha Abraham rila ra nge ama fa nge achi atanga lo piang nge ani ti Genesis bung sompanga chang kha tanga chang li a hian chiang takin azia kani Bible thu hi pom dan sang atama chuti rualin Bible zi alan nge soidang lam tum hi kan om tlat thin isaka hi Abraham chi nge atanga lo piang ama atanga chitam tak lo pian na tur pathian thuthlun nge ani Abraham chi ni lo se nang marila lo la ra tur nge tin a soilawang rila ra hi fatak soina ni Abraham kha upato lutuka ami patna zawati na soya ami patna hi la zo reng lo Genesis bung som ni palia sariat hiya bung som ni panga Abraham hian nu puidang keturi nei le in fa paruk ala nei thu kan mubok ole khati zong kha tok ri se ka channel ai voi khat lo lu na te ni chuan mi lo subscribe sakram don nia rin na in saringei point atiam tu churin omaru atawangin tarnu to in chipai theina muwa chuti chuan mi papa khatlaka ani chu mithi ang ani sia vana si te anga tam tuifin riat kamatriaw vai vu chia sen lo anga tam an lo chuak ta a